Pathianin malsawm cheu rawh se. Vawiinah hian hlim taka awm kan thlan a pawimawh zia sawi ka duh a. Zinga kan thawh hian kha ni kan hman dan turah khan duh thlan tur kan nei thin a ni. Rinna nei a, hlim takin, duhsakna tam tak dawn tur beisein nei chungin kan nung thei a. Emaw. Beidawng takin, harsatna leh buaina chauh ngaihtuah chunga hlim lo taka awm kan thlang thei bawk. Hlimna hi amah lo kal tawp a ni lo. Kan duhthlanna a innghat a ni. Engtik ni ah nge hlimna a lo thlen ang tih ngaihtuah a nghak mai lovin, Nitin mai hi i hlimna ni atan i thlang thei a ni. Zingai thawh ve leh a i rilrua awm tur chu he ni hi hlim takin ka hmang ang. Thil engkimah a thatna lai ka zawng zel ang a. Lawmna tur hlir ka zawng ang a, ka chhungte ka hmangaih ang a, he ni hi nuam takin ka hmang ang tih hi a ni. I nun duh dan tur i thlang fel lo a nih chuan, i dinhmunin i nun dan tur a thlan chak dawn tho tho che a, buaina tur hlir i hmachhawn mai dawn a ni. I rilru a buai ang a, i thil tih apiang hlawhtling lo turin i ngai ang a, Traffic zam nasa tak i hmuh te khan hnathawk tura chhuah i peih lo vang a, i vanduai bik thin zia te i ngaihtuah chhuah phah dawn a ni. I hriat miah lova heng thil te hi i ngaihtuah thin a nih chuan in i hman tur kha nuam i ti lo vang a, hrehawm ti takin ni i vui liam dawn a ni. Bible-ah pawh zingkarah hlimna a thlen thin thu kan hmu. Tuktin hian Pathianin hlimna thar min pe thin a, i duh chuan i hnar thei a, ka tan a ni ve lo. Kei chu hlim hman pawh ka ni lo. Thil hmachhawn tur ka ngah lutuk i ti thei a, emaw, kha hlimna kha lo pawmin ka nun hi a famkim lo tih ka hria a, nimahsela Pathian chu Lalthutthlengah a thu tih ka hria a, ka ke pen tin min vensak dawn tih ka hria a, ka tan thil tha tak a ruahman dawn a, chuvang chuan he ni hi nuam ti takin ka hmang dawn a ni, i ti thei a ni. Davida pawh khan harsatna leh dodalna tam tak a hmachhawn a, a thil tum hlawhchham tir tumtute pawh tam tak a tawng a ni. Amaherawhchu, khang zawng zawng karah khan hei hi Lalpa ni ruat chu a ni. He miah hian ka hlimin ka lawm ang i ti thei a ni. A dinhmun ngaihtuah kha chuan lungngai tak leh hlau taka awm tur a ni. Duhse chuan Lalpan ni thar a pekah khan rilru hah tak leh beidawng takin a awm thei a ni. Lo awm ta pawh ni se kan dem kher lo vang. Amaherawh chu a phun nawi lo va, rinna nen Pathian hmingin hnehna a puang zawk a ni. Dodalna te leh dawta hekna te kha inhneh tir lovin hlim taka awm a thlang zawk a ni. Nang pawh i chhungten i chungah rinna nghat lo mah sela, Pathianin ni thar a pek ah che khan hlim takin awm rawh. Hlim i duh nih chuan i hlim lui ve te pawh ngai dawn a ni. A chhan chu phatsan tu che pawh i la tawng ang a, a hun takah thil thlen loh chang te pawh a awm ang a, chu chuan hlim lohna tam tak a thlen dawn che a ni. Nimahsela, heng zawng zawng karah hian i hlimna neih te kha midang ruk bo tir phal suh. I beisei anga thlen lo avang te khan thinlung kha nei phah suh. Hnathawhna hmuna harsatna awm avang khan i nun hlimna hloh phah suh. Ka hlim zel ang. Ka lawm zel ang. He ni hi hlim takin ka hmang ang, ti ang che. I awm dan ai khan i tumna khan thil a ti thei zawk a ni. Davida pawh ka hlim lohna tam tak a nei. Nimahsela, ka hlim ang a, ka lawm fo vang, a ti a ni. I hlim hun tur ngaihtuah lo khan, tun atangin i hlim tawh dawn a ni tiin thutlukna siam ang che. Hlim turin thutlukna i siam phawt ang a, tichuan hlimna in a lo zui mai dawn che a ni. Lawm lohna tur chhan tha tak tak i nei thei a, channa nasa tak i paltlang mek thei a. Khatih lai tak khan hmelma pa chuan beiseina tisang lo turin a duh che a, i nun pawh a ngai rengin a inher dawn a ni tih ngaihtuah tur chein a duh a. Nitin hrehawm taka hmang ral turin a duh che a ni. Mahse khatih lai tak khan Pathian chakna ringin ka hlim zel ang. He ni hi nuam takin ka hmang ang a, Pathian that zia chauh ka ngaihtuah ang tih ang che. I tumna khan i nun danah danglamna a thlen dawn a ni. Duh anga thil a kal lo pawh a hlim zel theihna hi puitlinna kawng a ni. Hei hian a entir chu kan hlimna hi kan dinhmunah a innghat lo tih hi a ni. Joel, Pandemic zawh hunah chauh hlimna ka nei let leh ang. Ka zirlaite ka zawh hnuah chauh ka hlim thei ang. Manchester te an chak hma chuan ka mood a fuh thei lo vang. Nupui pasal ka neih hunah chiah ka hlim ang. Tia thil eng emaw i hlimna beh tir i tum tlat chuan hlim lohna chhan tur eng emaw ni tal a awm zel ang. Chuvang chuan vawiin atanga hlim turin thutlukna siam ang che. Buaina kian hnuah emaw, i boss in a mizia a thlak hunah emaw, i rihna kg sawma i paih hnuah emaw kaisana i hmuh hunah chauh hlim turin indah suh. Vawiin hi Lalpa min pek a ni. Chuvang chuan vawiin atang hian hlim ang che. Ka thil hriat chhuah chu maw? Tuna i awmna hmunah khan i hlim lo a nih chuan i tum ram i thleng thei lo ang. Ka hna hi ka thawk tui thlawt lo. Ka hnathawhna hmun hi nuam ka ti lo, ti mai lovin thlir dan dang deuhin han thlir chhin teh. Lalpa, hnathawh tur min pek avangin ka lawm e. Heng mite hi ka hlimna ruk bo tir suh, ti zawk ang che. A eng lama thil i ngaihtuah chuan i nunah chi tha i tuh tihna a ni ang a. Kha chi kha Pathianin i nunah thil thlak danglam nan a hmang dawn a ni. Tuna i hnathawhna hmunah khan i hlim lo va. Pathianin hnathawhna hmun dang a pe leh che a. Amaherawh chu kha hmunah pawh khan i duh loh zawnga thil ti an awm a nih chuan kha hmunah khan i hlim dawn chuang lo a ni. Chuvang chuan i awmna hmun apiangah khan lawm ang che. Tunah khan i dream house ah cheng lo mah la, tuna i chena inah khan hlim ang che. Nupui pasal la nei lo mah la, kawppui tel lo pawn hlim tum ang che. I hriselna in hmasawn rih lo mah se, Pathianin i nunah danglamna a thlen dawn tih i hriat avangin lawm ang che. I hlimna kha i kut a awm a nia, midang kut a awm a ni lo. I duh ang taka hlimin i awm thei. Pa pakhat, la va lai deuh mai. Basketball ka khelhpui thin mi hlim thei tak, mood fuh bik reng ang hi a ni a. Tlai khat kan inkhel zo chu thil eipuiah ka sawm a. Amaherawh chu tlai lamah chemo a khai a ngaihthuin min chhang a. Kum thum chhung cancer natna in a lo tibuai tawh lo nia. Mahse mak deuh mai chu. Amah khan harsatna leh dik lo a awm a ni tih a hriat hauh loh. Kei chuan, Pawi ka tihpui hle mai che, ka ti a. Ani chuan, Pawi min tihpui suh. Ka nun hi nuam ka ti a. Malsawmna tam tak ka dawng a, nupui tha tak ka nei a. Fapa duhawm tak ka nei bawk a. Nungdama ka la awm hi vanei ka inti tak zet a ni, tiin min chhang a. Duh se chuan depression nasa tak neiin A nuna thil thleng fair loh bik zia te sawiin, mahni inkhawngaih nana hun tha zawng zawng kha a hmang ral thei a ni. Nimahsela, khatianga hun hman ai chuan tuna a awmna hmuna hlim taka nun hman a thlang zawk a ni. Hlim leh lawm taka a awm theihna chhan ka zawt a. Ani chuan, Zing ka thawh ve leh rilru hah taka awm nge hlim taka awm i duh? tih zawhna hi ka inzawt thin a. Hlim taka awm ka thlang zawk thin, tiin min chhang a ni. Keini pawh hetiang hian kan nunah hlim taka nun thlang thin zawk ta ila, buaina tam tak kan pumpelh thei ang. Amaherawh chu tuman harsatna lo thleng te kan pumpelh thei lo tih ka hria. Mahse rinna hian harsatna te, thil tha lo laka ta te, mi tha lo laka ta te min veng thei a. Kan chungah a lo thleng ve a nih pawn kan hlimna kan ruk bo tel tir tur a ni lo. I hlimna kha i kut a awm a ni. Davidan Psalm 44 15 ah khan, A ni, Lalpa Pathian nei mite chu lawm takin an awm thin a ti a ni. A chang chuan kan dinhmun te kan thlir a, lawmna tur reng reng kan hmu lo thin a ni. Khemaw khai ngai reng te, hripui leng kara nun te, Hnathawhna hmuna buaina tawh te hian hlimna tur a vang thin a ni. Amaherawh chu kan hlimna tur zawk chu kan Pathian hi Lalthuthlengah thu a, khawvel zawng zawng thununtu a ni a. Engkim min petu, kawng min siamsaktu, tidamtu, thiam min chantirtu a ni tih kan hriat avang te hian a ni. Kan Pathian ropui ber hi engmahna dal zo lo va, tumahna thil tum an tibuai thei lo va. Dinhmun tha lo te, natna te ngawlveina te leh thim leh sual hnathawh zawng zawng te hian I tana Pathian ruat a tibuai thei lo. Davida pawn, Hei hi Lalpa ni ruat chu a ni a, he mi-ah hian kan hlimin kan lawm ang, tiin bul a tan thin. Pathian chuan ni thar kan hman tur apiang hi kan tana bik taka siam zel a ni a. Nungdama awm min la phalsak a, kan thlan hmain ani chuan min lo thlang tawh a, kan nute pum chhungah pawh aman min dah a ni. Chuvang chuan Pathianin ni thar min pek te hi rilru chhia put nan te, harsatna ringawt ngaihtuah nan te leh natna chauh hriat chhuah nan te hmang lovin ni thar kan hmuh hi tangkai thei ang bera hman kan tum tur a ni. He leiah hian nang leh kei hi tihpalh thil thua awm kan ni lo. Pathian chuan vawiin ni hmu tur hian min thlang a ni. Mi maktaduai tam tak nunga Thi leh ta te an awm a. Mahse nang chu Pathianin he ni hmu tur hian a bik takin a thlang che a ni. Zinga kai tho che a, i khum i thawhsan theih nan chakna a pe che a. Duhsaknain a vur che a, thatna chi tam tak nangmah a phum bawk a, hnehtu ah a ruat che a. Pathian kan chawimawi let ve thei dan tur chu hlim taka nun kan hman hi a ni. Peih lo tak chunga nung hram hram tur leh beiseina nei lova nung tur chein a siam lo che. He ni hi Lalpan min pek a ni a, hlim tak leh rinna tam tak nei chunga nun hi kan ti ve tur a ni. He ni hi a zawh tawh chuan engtikah mah kan nei let leh tawh dawn lo. Chuvang chuan minute khat lek pawh rilru chhia put nan te, beidawn nan te leh phunchiar nan te kan khawhral hman lo. I hlimna kha nei let leh rawh. Mahse maw Joel, harsatna tam tak ka paltlang tawh a, mi in min ti na a, ka chungah thil tha lo an ti a, hlim taka awm harsa ka ti, i ti mai thei. Ka hrilh duh che chu maw? Mi zawng zawng hian tinatu an nei a, channa leh beidawnna te pawh an tawng ve vek tawh a ni. I duh chuan heng te hi i chhuan lam hmangin i nun tihchhiat nan i hmang thei a, emaw? Ni thar duhawm tak min pek leh vangin ka lawm e. A thlawnin ka hmang liam lo vang a. Ka tana i ruat a nia, hlim taka awm ka thlang a ni. He ni hi nuam taka hman ka thlang a, tangkai takin ka hmang bawk ang, i ti thei bawk. A eng lam zawnga thil i thlir tlat chuan vut aiah pangpar a pe cheng a, i chunga thil tha lo thleng te pawh thil tha a thlak thleng sak bawk ang che. Thla hmasa kha. Kan bedroom tukverh ah hian sava tam deuh mai hi an fu thin a, zing dar nga vel atangin an hram tan tawh thin a. Chu chuan min ti harh ngei ngei bawk thin. Darkar khat vel lai chu thawm hrang hrang an chhuah a. Zaipawl ang mai hian a rualin an hram ri chuah chuah thin. Dik tak chuan Pathian thil siam ropui leh danglam tak kha lawm a, ngaihlu ngawih ngawih tur ka ni a. Mahse zing dar nga chiah a la ni a, mut ka la thlahlel bawk si a. An mawina kha ka hmu thiam lo a ni. Tuk tin mai hian chutiang chuan an ri an rawn chhuah thin. Tuk khat chu zingkarah ruah sur a, khawpui pawh ri dur dur a. Ka ngaihtuahna ah chuan tukin zing chu sava te ho kha an lo kal thei miah lovang a vawt si. Khawpui a ri nasa bawk si. Ruah a la sur zui bawk a. Hlim takin an zai thei miah lovang tih hi a awm a. Nimahsela zing dar nga ah chuan a ngai ang chiahin sava te chu an lo fu khawm leh a. Ni dang zawng ai ringin an hram emaw tih tur khawpin an rawn hram chuah chuah mai a ni. Khang sava te ho hnenah khan engvanga hlim em em nge in nih? Hripui a leng tih in hre ve lo vem mi? Khawvela buaina tam tak a chhuak tih in hre ve lo vem mi? Gas man te sanga supply chain te pawh a buai zo tawh a. Heti chung hian engtin nge hlim takin in hram theih? Naktukah pangang ei tur in neih loh in hlau lo vem mi? Tih te hi zawh ka duh a. Mahse thil mak deuh mai chu, Pathian chuan khang sava te taksa chhungah khan ni thar an hman apiang a, hlim taka zai chunga an hman tan theihna turin thil danglam tak a dah a ni. Sava te chuan nun hi a nuam a ni. Kan hlim a, kan lawm a, he ni hi nuam takin kan hmang dawn a ni, an ti a ni. Khang sava te ang khan keini pawn tuktin fakna hla te sa thei ta ila, kan ni hman tur kha a va nuam dawn em? Kan dinhmun a that loh lai te, Kan duh anga thil a kal loh lai te, thima kan awm lai te, ruah sur hnuaia kan awm lai te, khawvawt tak hnuaia kan awm lai te khan peih lo chung chungin fakna hla sa ve thei ta ila, Pathianin ni thar min pek kha tangkai takin kan hmang thei ang. Dinhmun that lo vang tia phun chiar mai lovin Pathianin ni thar min pek kha hlim taka hmang turin thutlukna siam ang u. Khang sava te kha hlim taka an awm theihna chhan chu chanchin thar te an ngaithla ve lo va, chanchin bu pawh an chhiar ve ngai lo va, social media thil post an chhiar ngai lo bawk a. Tuman rilru hahna tur leh hlauh tur thil an hrilh ngai loh vang a ni. Anni chuan pa vana mi thil tih theih zia an hria. Hmanah pawh a lo enkawl tawh a, tunah leh nakin zelah pawh a enkawl leh dawn a ni tih an hre chiang a ni. Hlim taka nun hman i duh a nih chuan thil tam tak hriat loh ngam i neih a ngai dawn a ni. Engtik lai pawha thil tha lo ngaihtuah chunga rinna nena nun hman tum a theih loh. Bible pawn thil tha lam leh eng lam chauh ngaihtuah turin min ti a ni. Hlim kan duh chuan a eng zawnga thil ngaihtuah kan tum hram hram tur a ni. Tirhkoh Paula khan hun tha lo tam tak a paltlang a. Korintho hnih bung 11 ah khan a harsatna paltlang thenkhat ziah chhuah a ni. Vawi nga lai thir tiang a vuak a ni a, suam hmang tam tak a bei bawk a. Tuilian karah pawh a dam khaw chhuak a, ni tam tak chaw te a nghei a. Kawr hak tur mumal nei lo leh mutmu tuah mumal thei lovin a hun tam tak kha a hmang a ni. Paula aia harsatna paltlang nasa hi an awm lo mai thei a ni. Tan ina kum hnih laia tan hnuah Lal Agrippa hmaa rorelna hmachhawn tura hruai a ni. Lal Agrippa hmaa a din ve leh Lal Agrip, Juda ten min hekna zawng zawnga ka thiamna thu vawiinah hian i hma a ka sawi dawn avang hian lawmin ka inhria, a ti a. A duh chuan dawta an hekna zawng zawng avang te leh hrehawm tam tak a paltlang avang khan rilru hrehawm tak leh beidawng takin a awm thei a ni. Nimahsela, heng zawng zawng hneh theihna kawng thuruk min kawh hmuh a, lawmin ka inhria, a ti a ni. I duh chuan depression nei ang te, mood fuh lo ang te leh tuartu angah te i inhre thei a ni. A ni lo pawn pawl ang khan harsatna tam tak ka paltlang tawh a, rilru hah tak leh hrehawm takin ka nung dawn lo. Lawmin ka inhre tlat dawn a ni, i ti thei a ni. I neih loh emaw, i natna emaw, mi aia hnufual bik anga i inngaih tlat chuan beidawnna nasa takin a tuam dawn che a ni. Chu ai chuan ngaihtuahna hlim tak neih tum la, i hma hun pawh a en phah ang a, ni tha lo zawng zawng te pawh i nun hluiah an bet tawh ang a, i hun kal zel tur pawh thatna hlirin a khat tawh dawn a ni. Harsatna te tlansan rawh ka tihna a ni lo va. Amaherawh chu kha harsatna ah khan tang reng suh. Hun kal tawh ngaihtuah reng suh. Hmanai thil chan tawh te, i beidawn tawhna te, i hlawhchham tawhna te kha ngaihtuah chhuak reng lo la. Hnung lam i hawi tlat chuan hma i sawn thei dawn lo a ni. Nimina thil thleng ringawt i ngaihtuah chuan vawiin hi hlim takin i hmang thei lo vang. Beidawnna te. Rilru natna te ringawt ngaihtuah lovin Paula ang khan zing i thawh phat atangin lawmin in hre tlat ang che. Kei pawh zinga ka thawh ve leh hian ka nupui Victoria hnenah hian vawiin hi ni tha tak a ni dawn e ka ti thin. Eng thil nge ka tih? Ngaihtuahna tha leh hlim ka rilruah ka dah. Ka ngaihtuahna te kawng dik lamah ka kaltir a ni. Mi tam tak tan chuan zinga thawh ve leh a lungngaih te, mahni inkhawngaih te a awl thin. Ka thiante zawng zawngin nupui pasal an nei tawh a, engatinge ka kawppui tur ka la hmuh ve loh? Engvai nge he natna hi ka neih bik? Engatinge ka thawhpui ten ka lakah thil tha lo an tih bik ziah? Hetianga ngaihtuahna i hmang fo a nih chuan hnehin i awm sa tihna a ni. Chuvang chuan i thil ngaihtuah dan kha i thlak a ngai a ni. Lalpa, he natna min pek avang leh hriselna tha min pek let leh dawn avangin ka lawm e. Ka thi lo vang a, nun tam tak ka nei dawn avang leh ka hmaah ni tha chauh a awm tawh dawn avangin ka lawm e. Ka thawhpui ten ka chungah thil tha lo ti mah se, a tuartu ni lovin hnehtu ka ni a. Pathian chu ka thiam channa a ni a, hnehtu ropui takah min chhuah dawn a ni. Ngaihtuahna hlim thei kan tih chu, Lalpa, nungdama ka awm avangin ka lawm e. Ka hma huna thil lo thleng turte avangin ka phur tak zet a. Ropui leh zualna min hruai luh zel dawn avangin ka lawm e. Ka la hmuh leh hriat ngai lo thil tam tak min pek dawn avangin ka lawm e, tih te hi a ni. Ngaihtuahna hlim tak i neih khan i thlarau nun a chawm mai ni lovin, rinna chak tak a pe che a. Kha rinna khan Pathian hnathawh ropui tak a ko chhuak thin a ni. Paulan Lal Agrippa hnena thu a sawi zawh khan, tan inah bawk hruai kir leh a ni. A tawngtai chhanna a hmu nghal bik lo. Khatiang hun tawhah kha chuan beidawng leh lungngai taka awmin, Pathian pawh a chhuah chhal kan ring tawh mai thei a ni. Amaherawh chu, tan ina awm lai khan Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u, a ti zawk a ni. Kan duh ang thlapa thil a kal lo a nih pawn hlimna tur thil chauh ngaihtuah ila, Pathian chawi mawi ila, kan thatna tura hna a thawh zel avangin lawmthu hrilh bawk ila. Phun chiar a, sawiselna tur zawng mai lovin lawmna tur zawng zel ila. Hneh a awm aiin hnehtu kan nihzia hre nawn fo zawk turin Paula hian min zirtir a ni. Hlimna hi kan bula thil thlenga innghat a ni lova, kan chhungrila thil thlengah a innghat zawk a ni. Engtiangin nge thil i ngaihtuah thin? He natna hi ka vei rei tawh. Kan dam thei tawh lovang tia i inngaihtuah tlat chuan beidawnna i insiam chawp tihna a ni. Inchhungkua ngawlhveina awm reng kha reh thei tawh lo tur anga i ngaih tlat chuan i ngaihtuahna ang kha a thleng dik mai dawn a ni. Rilru natna tam tak i tuar tawh vang khan hlim thei tawh lo tur anga i inngai mai thei. Mahse kha kha i thawnthu tawp dan tur a ni lo. A chang chuan hlim tura thuneihna inpek te hi a tul ve thin. A chang chuan hlim thei tawh lo tur anga inngaih tlatna te kan nei thin. Thil tam tak kan pal tlang tawh a, tihsual tam tak kan nei tawh a. Hlim taka kan awm a nih chuan miin an hriatthiam loh te kan hlau thin. Mahse maw? Hlim taka awm reng tur i ni zawk asin. Pathian chuan nuam taka nun hmang tur te, hlim taka nui thei turin a siam che a ni. Hlimna chu chhungril lam atanga intan tur a ni. Zingai thawh ve leh ka hlim a, ka lawm a, malsawm ka ni, tiin i inhrilh nawn fo tur a ni. Thil lungngaihthlak chiah i ngaihtuah chuan hlimna i dawng thei lo va. Zing tin hlimna tur a lo thleng thin. Mi tam tak chu kan ngaihtuahna thil awmte avangin he hlimna hi kum tam tak kan kal pel tawh a ni. Hlimna tur thil chiah i ngaihtuah chuan hlim takin i nung thei ang. Paula kha tan ina awm laiin Thesalonika thawnkhat bunga chang 16 ah khan lawm fo ula, bang lovin tawngtai ula, engkimah lawm thu hril rawh u. Chu chu nangmahni lam thu ah Krista Isua ah chuan Pathian duh zawng a ni si a, a ti a. Hetah pawh hian lawm fo turin min ti leh a ni. Lawm lo tur leh thil tha lo lam chiah ngaihtuah turin min ti lo. Kan dinhmun a that emaw? Kan duh anga thil a kal emaw? Lungngaihna kan neih loh chauhin lawm turin min ti hek lo. Lawm fo tur leh hlimna tur lam chiah ngaihtuah turin min ti a ni. I dinhmun a that loh deuh hlek avang khan i hlimna kha paih bo suh. Mahnia motor in ka chhuak a, appointment ka nei vangin ka hmanhmawh deuh hlek a, ka hmaah chuan car pakhat muang taka tlan hi a awm a. Len khat chauha motor tlan theihna a ni a, a intlan pelh theih si lo a. Ka car khalh tupa kha la naupang deuh tak mai ni bawk si a. Engvanga tlan muang nge a nih ka hrethiam thei lo a ni. Khatih lai tak khan thil tha leh hlimawm lam chiah ngaihtuah luih ka tum ta. A chhan chu tlai hlau em em a ka awm lai a, ka ngaihtuahna thu lo lut te kha an tha vak lo hlawm tlat a. Chuvang chuan thil hlimawm lam chiah ngaihtuah ka tum ta a. Lalpa, engkim chunga thuneitu i ni a. Ka ke pen tin te min ven sak dawn avangin ka lawm e. Ni tha tak min pek avangin ka lawm e. Hriselna tha min pe a, malsawm ka ni a. Hma hun eng tak ka nei bawk avangin ka lawm e, ka ti a. Chutia ka tih zawh chuan horn ka hmet ri tuar a. An tlan chak ve ta deuh a. Ka tum ram ka thleng ve thei ta hram a ni. Habakkuk-a bu ah khan Theipui thing par vul dawn lovin, grape hrui rah dawn hek suh seng, olive thing pawh rah lovin, lovin eitur chhuah dawn lo seng, huan ata ran rual ti bovin, ran inah ran awm lo mah seng, ka lawm zel ang, Lalpa ah chuan. Habakkuk-a nunah hian thil engkim kha a kal tuang lo a ni ngei ang. A thlai leh ran ten ei tur an chhuah lo va, sum leh pai hman tur pawh a nei tawh lo a ni maithei. A duh chuan beidawng tak leh rilru hah takin ni kha a hmang liam thei a ni. Nimahsela, ani chuan, Ka lawm zel ang, Lalpa ah chuan. Ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn a ni, a ti thei a ni. Hmasawnna emaw, hriselna emaw pawh hmu lo mah ila, Ka tlu chhe mai dawn lo, ka lawm zel ang Lalpa ah chuan. Nungdama ka la awm avang hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi fo vang. Pathianin thatna hlira min vur dawn avangin ka lawm zel ang. Lawm lo, hnehchhia leh beidawng reng rengin i inhria em? Lawm angin inhre tlat ang che. Ka hmelhriat nu pakhat chu hlim thei deuh mai hi a ni a, a rilru pawh that hmel khawp mai. A bula awm pawh a nuam a, a bula ka awm chang pawn a nui reng thei a, a ngainatawm em em a ni. A nunah khan harsatna a tawk lo bik a ni lo. Amaherawh chu thuruk tha tak mai a hria a, chu chu thil hlimawm lam ngaihtuah hram hram hi a ni. Keini pawh he khawvelah mi hlim thei ber kan ni tur a ni. Pathian hre lo mite leh keini inkarah hian danglamna a awm tur a ni. I thawhpuite kha phun chiar tak, sawisel tur zawng reng an ni mai thei. Mahse nang chu khatiang thilah khan inhnamhnawih buai ve suh. Lawmna thinlung putu ni tlat la, i hmelah nui hmel lantir hram hram zel ang che. Thil tha leh hlimawm chiah ngaihtuah ang che. He khawvelah hian mi hlim thei tak a mamawh a. Lawmna tur hre thei deuh mihring a mamawh bawk. He khawvelah hian lungngaihna, manganna leh beidawnna a tam tawh lutuk. Kan fimkhur loh chuan kan chheh vela thil thleng kan inhneh tir ang a, kan chau chhe mai ang. Chuvang chuan zinga i thaw vel leh hlim taka nun hmang turin i duhthlanna kha hmang ang che. I chak vang ni lovin, i tum vang zawkin i lawm fo thei ang. Ka hlim ang a, ka lawm zel ang. I nuna ni pawimawh ber kha han ngaihtuah teh. In inneih ni nge? I fa hmasa ber lo pian ni nge? Cancer natna i hneh ni nge? In inthar a in insuan luh ni kha. Khang ni te kha ni tha leh ropui tak vek an ni a. Kan ngaihtuah let leh chang pawhin kan hlim veng veng thin. Mahse i nuna ni tha ber kan hrilh ang che aw. Ni tha leh hlimawm ber chu vawiin hi a ni. Pathianin nungdama kan awm leh theih nan ni thar min pe leh ta. Chhungte nen hlim taka hun hman ho theihna ni. Ni chhuak eng mawi tak hmuh leh theihna ni. Kan chuang tuahna te tih hlawhtlin theih nana ni thar leh hun tha min pe leh a ni. A chang chuan kan nuna thil thleng te, mi thusawi te, traffic zam avang leh hna lama chona kan hmachhawn avang tein Kan ni hman a nuam lo thin. Ni pangai satliah mai mai emaw kan ti thin. Mahse ni pangai mai mai hi awm thei lo. Ni tina ni thar kan hman hi Pathian thil pek a ni. Kan nunna hi chhum rei lo te lo lang a, ral leh mai thin ang hi a ni. Tun atanga kum za a ral leh meuh chuan tuna nungdama la awm te hi chu tumah kan awm tawh dawn lo. Ni thar pawimawh leh hlutzia hria ni ila chuan hlim taka kan hman ral thin ka ring. A thlawna kan dawn ang a ngaih a, kan tih ngai tih a, zana mut leh tawp nana kan hmang a nih chuan hun tha tam tak kan khawh ral tihna a ni. Mahse thlirna tlang dang atanga thlir a, nitin mai hi ni tha ber a kan ngaih tlat chuan thil ho te te in a ti buai lo vang che. Pathianin hmangaihtu a pek che nen te khan hun nuam tak hman dan i zir thiam ang a. In thenawma amah chauh a awm, khawhar thei tak te kha biakna chang te i hria ang a. Thil hlimawm lam chiah ngaihtuah i duh ang a. Nitin a tha thei ang berin i hmang tawh ang. Ka thian pastor pakhat hian nu pakhat, kum 35 mi, cancer natna nei, thi tep tawh hi damdawi inah a va tlawh ve a. Chu nu kut chu laiin a tawngtai sak a. a hmangaih thu te, a tawngtai sak fo thin thu te a hrilh a. Chu nu chuan thei leh thei lovin, Pastor, vawiin hi ka tan a ni pawimawh ber a ni, a ti a. Pastor chuan mak a ti deuh hlek a. A chhan chu natna khumah muin a thi tep tawh si a. Chu nu chuan, Nizan khan vawiin ni hi ka hmuh phak ka inring tawh lo va. Mahse Pathianin mal min sawm a, min kai tho leh a. Ka fate, ka chhungte ka hmuh leh theihna hun tha min pe leh a ni. Zainah phei chuan tukverh lamah ka dak chhuak ang a, van lam ka en ang a, thla leh arsi mawizia te ka en dawn a ni, tiin a sawi chhunzawm a. Harsatna eng emaw i tawk mai thei a. Lungngaihna te leh i lawmna laksak thei thil te i tawk mai thei. Heti chung pawha en tur dik i en a, ngaihtuahna dik i put a. I ni hman mek kha Pathian thil thlawn pek a nih zia i hriat chhuah chuan kha ni kha i tana ni pawimawh leh tha ber a ni ang. Tichuan i tan nun pawh a nuamin a awlsam chho vang a, thil thleng lo emaw, tinatu che emaw khan i thinlungah hmun a chang tawh dawn lo a ni. Paula pawh khan a nun kha lawm tak leh hlim taka hman zawh a duh a ni. Engtik nia emaw chuan Pathian hnenah kan la chawl theuh dawn. Chutih hunah chuan kan rilru natna nen emaw, beidawnna nen emaw, Lungngaihna nen emaw nena pa hnen pan ka duh lo. Kan zavai hian lawm tak leh hlimna khatin pa hnen i pan ang u. Nitin hi ni thar, tha leh pawimawh ber angin ngai ila. Nitin hlim taka awm turin thutlukna siam thin ang u. Davida ang khan hlim a, lawm thiam zir ila. Paul ang khan lawmna a inhriat tlatna nei bawk ang u. Hetianga i ti anih chuan nun hlim tak, Nuam tak i nei ang a, sual phuartu che zawng zawng a chat bawk ang a, Pathian thatna, zalenna, lawmna i dawng ang a, i zinkawng pawh lawm takin i zawh zo vang tih ka puang e. Isua hmingin. Amen.